Voin hi July ni somni pakwa sang ni le somni pakhat ania amma sain ring nun lam tluang project thu cha lawai thla thin tu te in zain lali so Krista mingin chibei kabu kachu voin hi phim khur taka him takle lim taka in man ngei thina turin du sakna kalan bok kachu tukin hian tunge suai thin che ti mangin pathian thu toite kan ngai thale don ani ama sain pathian thu thiang ni milo ngai thlang u agaya bung ni changa ai gupta rama tanga in lo chuala thu karon thlun pui cheu ang khan injinga ka thara wala cheng rengani lau su u lalpana thu kan chirte kan jatan mal min somro se amen indo namuna yan sipeite hi an suai tu te azirin an huai lo thine an tia misat khokheng ralma zangai lo an ralma chon turte poina an zale an ngei san ten an suai ani chuan man ro ngai reng mangpon an huai sat thine an tia chulai chuan tunge min suai tu hi ani chian apoi mo zia chu lang cheng le in riata chuwang chuan kan rin na konga poyan tunge min suai chin ti hi kan in zo fo tuling an ria kan bible chang chher chota ka khan ai guptarma thu lo thun pui tong khan pathian tharau chu kan jinga kan hne na la cheng ani min ti min sila chuwang chun hlau su tin min amor ron bok zui ni engwangin nge kan lawang engwang kan jam lawang achana chu keima ni a hian pathian in atharau ada miawlom amar so engang point daro se chu tharau chu min suai tu a hian kan mangem ti lai zo khi mani kan in zo angai kan in fia angai lein asiata ring tu po ni ila he khovel danin kan nung lo theilawa he khovel dan ti khan he khovel nun phungin kan nung lo theilawa ei kan zona nga ya kan in to de la nga ya sum le pai kan tho chu nga ya ring lo tu te ti ang he kan ti tur tam tak kan nei ve tho ni ama ro chu chula ya chuan tunge min suai tu hui kan in zo fo lo chuan sum te hian min lo suai mai em lan sar du na le lar du na te min lo suai mai em thu nei na thak le la te hian min lo suai mai em rau pui le lan sar du na ten min lo suai mem min suai thei tu hi thil chi sang he khowela hian atam na sa rau pui mai sia ring tu ten kan din na ke mani kan in fia zel na chon tunge min suai chi na hi kan in zo fo wai ni in kan sia voina po chik chat ma la tun huna ring tu te hi kum som thum liam tang ring tu te ai khan kan rin na adal zo kan ti fo thin kan christian na po adal to kan rin na po adal to ti thin tunge min suai thin hi kan in zo thin lo ni hian ka sia tunge min suai tu hi ti ke mani kan in zot ni ti kan in zot fo ni chuan tharau suai ni lawa thil dangin min suai don reng chuan hei chu suai tu di kan ni lo ke mani kan in herremang kan siam thang amaro chu chumi chu anna chang kan thelo ni chun tharau suai a oma mo in ti chung si khan thil dang zokin a suai khan kan lo om char thei faklo du na khan min lo suai vung hluat theya kausan le khotla nga po moi nai takin kan lo lang thei amaro chu min suai tu tharau ni lo chon mol pho hun kan na nei tho don hele ya kan mol pho lo ni pon top na nia ro re na nia kan la mol pho tho don chu wang chuan he hun har sa taka hian tuge min suai chin zotila he khovel changkan na ina thlemna chi sang a hrin chu tharbel char bek na hmuna hian tunge min suai chin zotila
hun harsa kan to lai te kan mang an lai te kan lau lai te kan lom lai te tu nge min throi thin i ma ni in zo theu thai la chulai a chon kan rin na nun hi a nget sotin rin oma nga tinge kan ti chuan min throi tu kha dik lo kan riat phot chuan kan fia phot chuan kan kal dik em ang kan kal peng lawang mi zo ti lo kan nga thin khop mai thil thar ron so ka piang kan hlau mo ti tur ania kan hu sakol zung mai ni mana po kan no pan line kho chak lung lum hlau pol khan oma kho chak la man pem chau dual tho ziam lo khat ti ang khan lo na chi san hian a hun lai te ron ne ya engem hlek lo musakol ngal rum ze lai te kan om ta amaro chu kan lo tur dik tak jok chu sakol ni loin lele van chunga thu nei tu eng kim siam tu pa pathian zo khi kan lo tur dik tak su ni ani aya lo kan ne chuan ani aya thil ti thei om ni kan ngai ti na ni chu wang chuan kan lau tur dik tak kan za tur dik tak kan trị tur dik tak kan mangai tur dik tak pathian hi kan chel tak du ni chuan vo in hian he thu lo ngai tu zong te po tunge suai thin che tia kan rin na nun hi ni tina kan in zo thar fo ila chulai chuan kan nun hi atak rama alu tanga ama du danin ama kai suai na in ring tunun om reng in kan nun kan mang sawang chung zong kan len chu thei na tura ni tina tunge suai thin che tia ma ni kan in zo mol thei na turin athu kan soitel pan kan zatan mal min som ro se amen.